16. Oh. Sorry. Kan rilru min en ṭhin. Engkim kan ruat hi nangmah i. I hmu reng ṭhin a ni. Nangmah i muhil ngai lo ve. Keimah nih min veng ṭhin. Rilru ṭha tak min siam ang che. Lalpa Isua vangin. I thu thu in kan awm duh e. I thu nunna a ni. Chuvangin min hre reng ang che. Nangmah mite kan ni. Lo tawngtai ang u. Awlpa kan lawm e, vawiin Zanin i biak buk thianghlimah ka leh thei tura hun tha min pek a, vawiin lam chu ka rawn sawi a, tin kan thusawi tu pawhin a a sawi tur te a inbuatsaih angin tha takin a sawi chhuah theih nan te tin inkhawm chhung zawng hian min awmpui la, min kaihruai ang che, chung zawng zawng chu i fapa Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Awle, kan ding nghal tawh meng a. Hei Pathian zarah zanin hei hun tha tak te kan lo thleng leh tawh a, zanin hi sermon pasarihna ka rawn sawi chhuak dawn a, hemi hi a thupui hi digital rawngbawlna hmanga che che chhuakin tih a ni a. I chang inhahna hi kan kaihsawitu in a rawn chhiar tawh avang khan ka rawn chhiar tawh lo mai ang a. I tuna kan topic kan hmuh hi digital rawngbawlna hmanga che chhuakin tih hi tunah chuan a inmil em em in ka hria tun ang khawvelah phei chuan hei digital maw social media tun ang hunah phei chuan min chiah hneh em em in ka hria a. Khawiah pawn kal ila digital hlir maw hnathawhna lamah te business lamah pawh ni se ei inzawnna kawngah te pawh maw a then phei chuan eng nge hei milar nih duh vanga social media lamah te eng nge mahni va theh chhuah te an tam mai a hei Mizoramah te pawh hian kan hria ang a youtuber ho te kha maw chutiang chu an tam hle a amaherawhchu hemi hian thil tha leh hei thil hlawk a hlawk chu hlawk teh Miau a, pawisa lak luhna a tam a, amaherawh chu khami hian thil tha hi a chhuah em em hran lo a ni maw? Khami hemi example ah hian pakhat ka rawn sawi chhin ang a, a hemi thanthui amah hi kan hria em aw, a chanchin hi kan hria em aw, Christina Grimmie tih hi. Hemi hi sanghnih leh 16 vel khan a rawn lar em em a media khan maw? Chu chu a chanchin hi tawite ka rawn sawi chhuak lawk ang a. Ani hi Christina Grimmie hi hei a tleirawl lai atang khan hla hla sak hi nuam a ti em em a maw? Zai pawh zai thiam em em a. Tiang khan a khawiah a kalna piangah te pawh hian maw hla te hi hei a thiam viau vang khan hla sak te hi nuam a ti a, mite pawh an ngaihthlak hi nuam an ti em em ta a. Chutiang a nih lai khan a thiannu pakhat hian a best friend niang chu, chu nu chuan inang hi hlai sa thiam em em bawk sia, i aw te tha sia, YouTube ah te hian enge i hla sak record te chu. Enge han dah ve la tih khan a hrilh ta a ni maw? A fuih phur ta a. Ani pawh chuan, E, ni dawn tak maw? tiin a hla sak, a hla cover kha YouTube ah a lo upload ve ta a. Khami YouTube a a va upload kha mite khan an lo va hmu ve a, an lo va ngaithla ve a, thiam an ti em em a. Nge comments ah te pawn tha tak tak mai a dawng a. Khami khan an enge kha Christina-i a ti phur leh zual a. Hetia kan hriat angin hei Mi lar deuh deuh ina hla hla lar an sak ho te hi hei mi te hian an cover thin hi kan hre theuh awm e tawrh. Cover an tih ho hi hla an cover hei original an sak chhawn ang te hi tiang kha a cover ve thin ni maw Christina chuan khatia youtube ah khan ama ama enge mi hla sak sa original ama ina sak chhawn a cover kha a upload teuh mai ni maw pathum pali panga ti hian a upload tam telh telh a khatia a upload khan Ani pawh khan fan base kha tlem te tein maw a lo pung telh telh ta a ni maw? A lo pung telh telh ta a, heti hian cover a siam thin ni maw? Khatia a cover ngaihthlak vanga mi ina enge thiam tih leh a aw ngaihthlak nuam an ti em em vang khan ani hi a popularity maw a larna kha a lo pung telh telh ta a, khatia social media a larna a rawn pung telh telh takah khan chuan hei celebrities ho kan tih te pawh hian amah chungchang hian lo hre ta a ni maw? Khami zingah khan kan hriat lar em em Selena Gomez tih kan hre hlawm em? Singer, singer leh actress ni tel kha nu pawh khan a lo hre a lo hre ta a ni maw? Christina Grimmie chungchang kha YouTube ah lo hmu tawh thin a, ani pawn thiam a ti em em ta a. Chuanin khatia Selena Gomez pawh khan he nu chu e a va thiam ve aw tih khan a ruai ta a nih chu maw? Concert a neihnaah khan a va sawm ta a, e a va bet ta a ni maw Christina hi chu. Christy, hei tunah hian hetah hemi ramah hian concert ka nei dawn a, chumi ah chuan opening act turin i rawn i rawn nei thei ang em tiin a va sawm ta a ni maw? Christina chuan lawm em em maw, hei mi lar ina keimahni min lo hriat kha chu keimahni pawn kan kan phur dawn ni tawrh o, nuam kan ti em em dawn a, hetiang kan dak vah mai mai thei ni tawrh a tam zawk chu. Khatiang bawk khan Christina pawh khan hetiang mi lar em em Selena Gomez khawvel pumpuina hriat in hriat ina amah a rawn sawm ta kha chu ani pawh khan lawm em em a tia e phur tak khan a va kal ta a ni maw concert naah chuan chuti chuan enge ani pawh enge a lar na kha a rawn pung telh telh a Selena ei celebrities ho te pawh amah khan lo ruai tan ta a ni maw khatia a lo pung telh telh ah khan hei the voice hi kan hria em aw the voice singing competition tih hi lar em em hi India pawn kan neih thin hi maw sap ho America ah pawh hian a lar em em a khami show ah khan a va enge contestant ah va tel ta anih chu maw sanghnih 14 khan a va tel ve ta a chutah chuan a va telna contestant ah khan mi sang tam tak telna zingah khan A va tel ve ah khan a tawp berah top three tling ve hial ni chu maw? Sang mi sang tam tak an va telna ah khan amni kha top three tling a tling phak ve a, chuti chuti khawp chuan zai thiam leh milar a lo ni tan ta a ni pawh kha. Amaherawh chu khatia a lo lar ta a mi artist hrang hrang ina ani concert na velah te ani opening act maw an an enge an program khuh hawn nan khan ani hian lo ruai thin ta maw concert hrang hrang ah ten chuti chuti chuan a kal ta a. Vawikhat chu nikhat chu June ni 26 khan ani hi concert pakhat atan khan opening act tan khan an sawm leh a ni maw? Hla sak tur khan an sawm ve leh ta. Chumi ah chuan ani pawh ka a va tel ve ta a ni. Khami hun kha nuam takin an hmang a, concert te chu hei mi tam tak lo kalin hei nuam ti takin an hmang ta a. Amaherawhchu khatia concert an zawh hnuah khan hei concert neih zawh piang chuan hei Khami artist ho te hian an fan te nen hian hun hmanna eng nge hei time bik hian nei thin i maw meet and greet an tih hi khatiang hun kha an lo hmang ve thin a khatiang ah khan hei chair emaw table hmaah te hian an thu ta an fans ho te hian an lo kal a autograph te leh eng nge hei thla te an lakpui thin ni maw chutah chuan ani pawh hi tel ve a khatia a thu ta a fan ho tam tak ho kha an rawn kal khawm a amah hmu tur khan a signature te thla lakpui tur te khan an lo kal ta a. Hei ti hian maw chu chuti khami lai te khan khami an ama enge i fan maw fan zingah pa pakhat hi maw kum 27 mi hi a lo awm ve a ni maw amah kha chu chu pa chu a lo ding a line ah a lo ding ve ran a khatia a rawn hnai enge an enge An fan te khan ama autograph leh enge thla lak pui vel khan an rawn a intlar ta a, chuanin a hnu berah kha pa time kha maw kha kha pa hun kha a lo thleng ve ta a, chu pa chu a rawn kal hnai ta a, rin loh deuhin kha pa khan a ipte atangin maw silai 9mm a phawrh a, a kap ta a ni maw vawi hnih lai. Khatia a kap tak hnu khan a a bul hnai te ah khan a u lo ding khan kha pa khan a u khan kha pa kha a bawh thlu ta a. Khatia a bawh thluk nan lai ah khan kha pa i a kap tu pa khan maw kha silai kha a la a amah leh mah in kap hlum ta a nih chu maw. Pawi khawp mai tawh. Amah chu khatia police in a investigation an beihna ah khan an hmuhna ah chuan maw news ah pawn lar em em ta a, khatia police ho khan an in investigate ta chu pa chu Kevin a ni maw hepa hi hmu thei ang a, ani hi khawia mi nge tu nge nih tih kha an chhui ta a ni. Khatia an chhui hnuah khan an hriat danah khan chuan enge an an chhui chhuak ta an chhungte awmna a in te an va an an inah te an va kal ta a, khatia a chhungte a bia a chuanin a enge a thawhpui te an biak hnuah chuan police ho te chuan thil an hriat chhiah chu chu hetiang an puang a ni maw. Hepa hi kum 27 mi a ni a, hei youtube leh games tih vel te hi a uar em em a, youtube enge video en te hi a lo uar em em ta. Nikhat chu khatia youtube a en hlan khan Christina-i maw Christina-i hei a cover hla sak lai kha chu a lo en fu nih chu. Khatia a lo en fu kha ni pawh khan a lo enge hmel tha a tia a zaithiam ti bawk kha ti khan a lo art chilh tan ta nih chu maw chu nu chu Christina-i chu a lo art chilh em em ta. Khatia a art chilhna khan nitin hian enge a a hla zawng zawng pakhat mah enge hmai lo khan a en kui thak vel vel zel nih chu maw. Chutia a lo kal hnuah ni a lo rei vel ta a, khatia a enge kha nu kha art chilh tih kha Mi enge an thenawm te a thawhpui te pawh an hre vek ta ni maw? A chang chuan a thawhpui te pawh hian e chunu chu i art chilh em em a, soul mate te i ti ve a, amaherawhchu chu ani chuan a hre der bawk si lo che a, so TV ah ten vawiinah ten a rawn lang via hei mipa dang te nen bialpa dang te neih sawn che tih vel te hian an lo fiam thin ni awm e. Khatia an lo fiam thin tak ah chuan ani pawh a lo thinrim ve viau a. A lo thinrim ve thin a, khatia avang chu khatia milar kha chu hei media ho te chu an cover peih em thin hi maw, a chanchin vel te an post thin a hei ni lo deuh deuh ten a changin hei ah eng nge kha ah dik lo zawng te pawh an an eng nge news ah te an rawn puang thin a, chutiang chuan hei bialpa nei tih te khan maw hei affair a nei tih te khan news ah te pawh an lo lang zeuh zeuh thin a, chu chu a lo hre fuh ve thin a, ni pawh hian a lo thinrim em em ta a. Khatia thinrim em em kha ani kha ama ngaihdan ah chuan lo a suang tawh na ah chuan ama soul mate maw ama ta tur leu leu ang khan a lo ngaihtuah thin a, a atchilh em em bak ah khan chutia umm enge midang kawppui nei enge midang bialpa neih san tih vel te a enge a thawhpui te khan an fiam tak an ni pawh kha a thinrim lutuk tih ngaihna hre lo kha maw a thinrim em em kha nikhat chu a concert na ah kalin a plan thlap a nih chu maw. A hma chuan enge criminal record engmah nei lo a, amaherawh chu khami vang khan khami ni khan an concert neih hma khan silai chu a va lei ta a, khatia lei zawh hnuah khan an concert naah khan a kal vang vang a, a chance hmuh veleh khan a kap hlut hlum ta a ni maw. Khati khan hei social media hi keimahni ah chuan hetah pawhin a awm vak lo na chuan sap ramah hian tam em em a ni maw, social media vanga hei Enge harsatna tawk te in in enge intihlum te pawh en tam em em a ni. Kei kan hre theuhin ka ka ring a, chutiang enge chu tam a case chu tam em em a. Amaherawhchu chu khan hemi story ah bik chuan khanu khan video upload vang leh khami a lar vanga enge ama tihsual a ni chiah lo ni maw? Ama tih ama ama fame kha ama enge larna vang leh khami youtube a upload char char vanga ama ina thil tih sual tihna a ni miah lo a, amaherawh chu khami a lar vanga midang zar zo kha a awm ve thin a ni maw? Ama tih sual lo na ama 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 ina thil tih sual lo na ama ama thil tih sual pawh ni lo midang vanga ama nunna chan kha ni mai ni maw a van duai a ni. Chutiang bawk chuan tunah hian social media ah hian mi tam zawk te chuan Business atan te, maw hei social media ah hian business atan te leh in lar eng nge lar chhuak nan te an hmang thin a, amaherawhchu chu keimahni hei Christian inti te chuan engtin nge kan hman ang maw hemi hi chumi chungchang tawi te eng nge point hnih thum ka rawn sawi chhuak ang a. A hmasa berin WhatsApp, WhatsApp hi chu mi zawng zawngin kan hman ka ring vek a tawrh. Tunah phei chuan naupang te reuh te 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 pawhin a puitling aiin an hmang thiam zawk tawh a ni maw, social media te hi phone te hi an khawih thiam tawh em em a. Chutiangah hei tuna WhatsApp ka rawn sawi pawh hi a te ber atanga enge upa upa thleng hian kan hmang thiam vekin ka ring a maw, engpawh ti dawn ila WhatsApp a ni mai maw. Keini kan school kal lai phei chuan pawl sarih pawl riat kan nih lai hian chuan WhatsApp tih chu sawi loh phone te pawh hi kan la hmu ngai lo nia maw hetiang school ban hnuah thiante nen kan kal ho a I kan haw a chuan inkhel ho tur hian kan kal kan kal dial dial a, kan hmuh chhun chu eng nge landline hi ni mai a, khati khan inkhel tura kan kal dawn hian kan in phone thin a, i kal hman em aw ka rawn kal dawn tih hian ka insawi ho thin a, chutah chuan inhmuang kan ti ta. Chuanin khatia phone nei lo ho te kha chu hetiang kein kan va kal a, inah kan va luh chil a ti khan aw kal ang tiin kan sawm mai ni maw? Chutiang chu ngai thin a, hmanlai chuan hmanlai chuan hmanlai ti mai ila kan school kal lai vel chuan amaherawhchu tunah phei chuan awlsam ta em em a maw tunah hian khawvel lehlam pang daih maw US emaw Argentina tih te emaw Africa lamah pawh awm ta se e ani chu ka ngai e khawi maw kan phone tiang tia maw phone Hei iptiak kut kan zin a phone kan la chaw tian kan be mai ni maw? Hmaichhana inbiak duh tan pawh duh leh video call in hei hmaichhana inbia ang maiin kan be thei ni tawh technology sang tawh em em a, chutiang chuan mi social media hi chak em em a, mihring hi min influence tawh a ni maw? Khatiang karah enge hei zing kan thawh ve leh hian enge mi tam ina kan tih ber le zanin lo kal te zingah pawh hian kan thawh ve leh hian enge kan tih hmasak ber? A tam zawk chuan phone kan en thin tro. Kei pawh ka ni tho. Ka tho veleh hian ka en a tihian ka ban ka khawi ka phone aw tia kan zawng thin a, ka hmuh veleh hian hei miss call ka dawng em maw dawng lo emaw eng emaw notification ka nei em tih te message te ka check thin ni maw. A tam zawk chuan reels te kan en a, youtube te kan en a tro. Chutiang chuan hun kan hmang thin a, amaherawh chu keimahni khami Khatia social media kan hmang hian keimahni a nghawng a nei lutuk a, a tha zawng pawn a chhe zawng pawn maw? Khami karah khan kan keimahni Kristian inti te hian engtin nge social media ho hi kan hman thiam ang kan ti kan tih dawn chuan points hnih khat vel ah chuan ka a hmasa berah chuan whatsapp whatsapp ah hian engtin nge kan tih ang tih dawn chuan whatsapp ah hian a tam zawk hian maw kan status te kan update thin tro. Status te kan update thin a, chuanin links te kan thawn thei a tawrh. Tunah hian social media ti dawnin kan pastor te kan hre theuh ang a tawrh. Pastor Bibiak Chhawna leh Lal Ropuia te an awm a, anmahni chu thu sawi thiam em em YouTube ah te pawh maw khatiang mi tam takin an lo ngaithla thin a tawrh. Chu mai bakah hei hla sa thiam maw enge kha Maruati te tih ang te gospel singer kan ngah teuh teuh a ni maw. Chu mite chuan social media an hmang tangkai a tawrh. Anmahni khami social media through khan Enge rawngbawlna an hmang thin ta. Amaherawh chu keimahni khatianga hlasa thiam lo maw tawngkam thiam lo hei sermon thiam lo te tan hian engtin nge kan tih theih kan tih chuan hei bible zing kar kan thawh hian phone kan en hian maw khami phone ah khan enge phone hmanah hian bible chhiar tan emaw enge sermon ngaihthlak nan hian kan hmang thei a, chu sermon emaw Bible kan chhiar atang te thu tha kan hmuh te emaw kan hriat te khami kha duh leh WhatsApp status ah hian kan upload thei ta tawh midang hmuh tur khan chutiang chuan kan hmang thei a, a nih loh pawn khami link kha mahni thian te emaw group siam a khami group ah hian hei enge Pathian ngaihsak vak lo te emaw kan add thei a kan thian te kan enge kan thenawm te pawh ni niang chu chutiang group ah chuan enge va post tawp kha maw a bak tih tur awm lo khami va post tawp a a bak kha chu khami group member ho ten an chhiar thei an duh chuan maw khami link kha an click anga chutiang chuan rawng kan bawl ve thei a chuanin enge instagram ah phei chuan video te pawh kan siam thei a tawrh reels te tawi te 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 tunah hian thangthar ho te leh enge hei thalai ho te Maw nu leh pa te pawh niang chu tlema acting thiam ve deuh te kan awm chuan maw khatia acting kan thiam chuan hei reel tawi te an kan siam thei a maw Pathian chungchang base khan khami kha kan post thei a ani loh pawn sermon ti rawh te emaw hei thu chah tha tak mai ani loh pawn bible chang tawi te chhiar a khami video la a khami kha reel a post thei han chutiang pawn rawngbawlna ani tho a facebook ah enge Instagram leh Facebook ah post khan khatiang khan enge keimahni vak chhuak lo khan maw mi social media hmang khan Pathian rawng kan bawl thei a i a thatna pakhat em em chu keimahni hian tunah hian i enge missionary ho te ang hian hmun hla tak takah kal ngai lovin in atang maw in atang enge kan khum atang te pawh hian Aniang chu Pathian thu hi kan hrilh daih thei ni maw? I hei Bible chang kan chhiar te emaw tunah hian inkhawmna ah kan kal ta a, pastor te ina thu tha tak tak te an sawi a, khami khami kha khat atang khan e keimahni ina kan zir chhuah maw keimahni a kan zir chhuah emaw a a thu pakhat tawi te tha e tih em em tiang te pawh kha social media i post chhawng thei a, amaherawhchu social media kan post hian vawi khatna ah hian Enge mi hi an chhiar khan an piangthar nghal mai lo na mi maw? Pastor ho te pawh hian vawikhat thu sermon an sawi a, mi te hian an ngaithla a, A tam hei vawikhat an sawi a, vawikhat an ngaihthlak hian an piang thar thut ngai lo. Khami tan hun a ngai ve a ni maw? Hun rei ve deuh hi a ngai ve a ni. An sawi a ti hian an ngaithla ti hian a hnuah an thinlung a thawk a ti hian an piang thar chauh a ni. Chutiang bawk chuan kan social media hi kan hmang ve thei a. Khatia thu page kan siam emaw enge group kan siam a, khamiah khan Pathian thu leh enge Bible chang te kan post ah khan Vawikhat vawihnih kan post mai khan khat khami ah khan mi mi te an piang thar mai lo. Khami tan hun maw ni thla a kum te pawh niang hei a ngai tlat. Khami ah khan keimahni kan chhel tak a hmasawn zel a kan kal ngai a i i dawh thei takin maw ani lo chuan kha vawikhat kan post a ni mai ka duh tawk mai tih tih te pawh awlsam mai thei. Amah chu khami ah khan engmah enge khawilai mah kan kan phat dawn lo ni maw. Khatia Pathian rawngbawlna social media hmang hian Pathian rawngbawlna nan chuan patience hi a ngai ve a, nghah deuh hi a ngai ve a. Khatia a kum a thla a kum kan tih char char a, continuous deuh maw chawl miah lo a kan tih char char chuan a tawp a tawp ah chuan rah hi a la rah chhuak dawn ni maw keimahni pawh hian. Chu chutiang bawk chuan hei vawiina kan social media te tuna kan hman lar em em Facebook, WhatsApp, I tuna kan hmuh ang hian YouTube te maw Twitter hi chu India an ban a, hei hi chu sawi awmzia awm dawn lo a, mar chu social media tam em em a ni kan hman lai tunah hian a lar ber zawk zaninah hian a lar zawk hi ka rawn sawi ka rawn sawi chhuak a, YouTube, Facebook, WhatsApp tih te maw hetiang hmang hian Pathian rawng kan bawl thei a, keimahni va vak chhuak lo kher pawh khan in atang te office atang te maw kan hun awl lai laiah hian kan hmang thei a, tunah hian I Mizoram ah pawhin an tan tawh in ka hria i hei animation hmang hian maw bible chang hei zirlai te pawh i mistake te in a rawn post thin a khami link ah khan i enge animation hmang khan mizo tawng khan maw khami hei kan sabbath school zirlai te kha animation hmang khan an rawn explain thin a a tha ka ti khawp mai a tiang kha khatiang kan khatiang ang bawk khan kan talent maw kan neih ang ang zaithiam ni emaw Enge acting thiam ni emaw, animation thiam emaw, photography thleng pawh maw a tangkai ni maw hetiang Pathian englo rawngbâwl nan hian photographer photography kan thiam em em phei chuan kan vak chhuak a, hei hmun scenery nalh tak emaw pangpar nalh lai tak tak te enge thingkung te kan hmuh hian maw van lam te kan hawi hian thla kan la ta nalh tawkin a chhuak a, kha kha social media kan post a, khami thlalak mai bakah khan thuchah Tha deuh tawi te maw Bible chang emaw anmahni hei motivate nan te thu chah tawi te a ziak thei a, khami te pawh khan khami zawng pawh khan Pathian rawng kan bawl thei a ni maw. Social media hi a chhe zawng a sawi chuan tam lutuk mahse keimahni tan Christian tan chuan a tha zawng pawh kan hman thei kan hman thiam a ngai a, ih kan hman thiam viau chuan keimahni kan thlarau tan leh kan tisa tan pawha hmasawnna Pathian hnena min kaihruaitu a ni thei a, khami khami eng eng nge khatia a a ni lo zawng a kan hman chuan min ti chhe theitu a ni bawk a ni maw? Chumi vang chuan zaninah hian lo kal zawng zawng te ina ka thuchah ka sawi duh ber chu social media hi hmang thiam ang u, a tha zawng hlirin maw a a then chu hei reels te kan en a enge hei story te maw a chang chuan youtube ah Hei thla hrang lampang te story te kan kan ngaithla thin ta tro. Mahse khami kan ngaihthlak khan enge nghawng a neih, keimahni ah enge hmasawnna kan nei em? A nei lo tro, a rei lo te ah kan theihnghilh leh a dang kan en leh a, maw tiang kan en char char a kan en kual a, khami khan engmah keimahni ah khan enge change maw thlak danglamna a awm lo ni maw? Chumi ai chuan khami social media kan neih tuna available kan neih ho zawng zawng hi i enge rawngbâwl nan kan hman a, i enge mite tan entawn tlak taka kan awm a, i kan Kan theih ang anga kan theih ang ang kan va pek chhuah khan keimahni kan thang mai ni lovin midangte tan pawh a maw midangte tan pawh khan malsawmna kan ni thei a. Khatia keimahni ina kan post te midang Isua Pathian chungchang la hre miah lo te pawh an lo hre thei ni maw. Hetiang pastor te chuan lo kal a biakin ah thu an sawi a a ni mai a, amah chu biakin kal lo ina awm mai mai te tan khan eng nge maw. Khatiang kha Bible khami pastor ina thu sawi te kha Keimahni in kan kan ngaih kan ngaihthlak a, kan hriat thiam a, hetah social media kan va post khan inkhawm miah lo ina awm daih te pawh khan keimahni through khan an va hre thei ni chu maw? Khatiang khan thuchah ei middle man maw palai kan ni thei ni chu Pathian tan. Chuvang chuan tu zaninah hian he social media hi hman thiam dan hi kan zir ngai a, nitin kan hmanah hian kan hman danah hian min ti chhe thei a, min ti tha thei bawk a ni. Chu chu vawiina sermon Ka rawn sawi thei tawk chu ni se, a tawp nan, a tawp na berah chuan I tawngtai hona kan nei ang a, hemi ah hian Pathian hnenah kan dil tura chu keimahni maw social media hmang hian min ti chhe thei zawnga hmang lovin enge Pathian hnena min kaisawi theitu ni zawk thei tura kan hman thiamna turin kan dil theuh ang a, chu mai bakah enge Pathian hnenah kan inhlan theuh ang a, Pathian hnenah kan inhlan ang a, Pathian tana kan chet chhuak theih nan ka kan in kan thlarau te thlarau leh tisa lamah chakna kan hmuh theuh theih nan kan tawngtai dawn nia. Awle, tunah chuan kan zavain a theih theih kan thing thiang a, tawngtaina rei lo te kan hmang a, chu zuah a banna hetah hian ka lo siam mai dawn nia. Zavain thing thiang u. Aw Lalpa, kan Pa chu tak van ami, nangin zanin hei hun tha tak te min pek avangin kan lawm a, i hneh lawm thu kan rawn hrilh a che. Zanina kan ngaihthlak tak ang hei digital social media hmanga i rawngbawlna kawngah te keimahni kan chhuak theihna turin nangin min tanpui la, he social media te keimahni min ti chhe theitu ni lovin min ti tha a tha a, nangma lampanga min kaihhruai theitu lo ni zawk theihna turin a hman thiam dan te min lo zirtir la, midang tan pawha hmanrua tha tak kan lo ni a, he digital hmanga mi tam tak nangma chanchin kan hnen midang hnenah kan thlen theihna tur a lo nih theihna turin nangin hman thiamna dan te min lo zirtir bawk ang che. Zanin kan hun hman tur zawng zawng te i kutah ka rawn hlan a, engkim i thu ang zela nih theih turin leh kan sualna kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam chungin chung zawng zawng chu i Fapa kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Tunah chuan ban lam kan lo hnih tawng a, kan bana hla atan kan Kohhran hlabu mi Zali sawmruk pakuana kawngtluanin Isua ka zui zel ang tih kha kan zavai dengin i lo sang u. Min hmangaihtu a ni si a. Ka chhandamtu a ka pawm avangin. Kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Harsatna thlipui tleh mahse. A chakna thlahrui ka vuan tlat ang a. Ka sual a kalsanin ka zui ang. Kawngtluanin Isua ka zui zel ang. Thlarau Thianghlimin min hruai a. Min ti thianghlimin a nungchang nei. Vanramah tih ropui ka ni ang. I lo chhungchai ang u. Awlpa van ropui mi min hmangaihtu vawiin zanah te a tira kan rawn dil tawh angin kan inkhawm chhung zawnga min awmpui avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Tuna kan thu ngaihthlak te kha kan nuna nunpui turin Lalpa nangin min lo thianpui la, tunah te pawh kan lo thin der leh tawh dawn a, kan haw kawng tluanin nangin min lo awmpui la, i kut phah ropuiah kan rawn inhlan e. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e.